Kirtute chibele vekule holetun runga chuan kumsak ni somni pathuman ti chua jawam ti chu kan thlir ho vele donani he film hi a budget po apui thama crore zathum zet mai ni in box office lama ero chuan crore sangkhat za somruk zet mai ha mu chuak ve thunga film hlotling ve thokhat tak chu ni hindi film hi atlang pui thuin arei ema ari kep po bui thlaka ni thum dana pakhat te ti chu thei chau ani thina Karigular lauda point milo thiam turin kangen cheone kafa te exam chol lai ania anbula hun kapmang tam trina chuwang chuan duang point karigular theilo bok ole hafi ma lu taila north east india mun pakhat lo langin chuta chuan mi pakhat hi tuya atla luikama nu pakhat le afapa lo chuan chu tuyatla chu lo charin an kholama chuan an hruai hong ta chutia liam tuar tuya lo reng chu tran puya ngai ni ti hrein mi thiam hnenan kalpui thuaya an pui thiam te chuan mil thiam hon chu an lo boi puya anana te chu han en kola ma se har chu lok lo thlaioma zat nuwa chuan chu khua chu mi sual rual hi an ron bei phut mai chuti lai chuan an mi hliam chan chu ta kha haron har chu ka abul velami te chu haron tran puita ne chupa chuan khuron beitu te chu nasa takin aron soisa ma se chupa chuan tunge ani ain hrelo van sang taka tanga ron tlak na wangin alua hliam atura a hriat reng na ha hlowani nopang pakhat chuan kapuitlin huna tunge ni ka hriat tir le nge ang che tina tiama kumsom thum hnuwa chuan mumbai a mun pakhat alo langa metro ai hian tu emo hano chuanga mecherual ho hian engemaw tak zong tin tum sumdong hausatak mai fanu alia chu kidnapan tumalonia traffic chuti zamin metro kal lo thailo in siama ani chuan exam anei don si first time in metro chung mai chiat te zinga chuan mi pakhat talo telwea me che ho nen chuan emo tak zong tian tuma metro chuan aron luta chu metro chuan police officer pakhat chu chuang wea metro chu titing thutin me che ho chuan silai an ron lek chuk ta chu metro chu an hijack thu an puanga rel khal tu pa chu silai tinin passenger rom na chuan an hruaya rel thu noi tu te point chu thil chu han hre ngal thui mai police officer chuan me che ho zinga pakhat chu haman beta me che ho chuan silai tin ma sela han che son ngam lo chu ti lai chuan an zingan ho tu pa ber azat chu ron kalta azat chuan police chu haron beya atne nuwa chuan a phuar beta ma se kutna satakin athlak lem lo thung azat chuan rela chung ho hnera chuan an kapte nani to thu soya chu rel hijack tu te zingan ho tu pa ber chu alonia azat chuan mi puite chu thuoi takom turin natia police chu nu le pa te anei le nei lo te zotin tunge mai ber te zota ani chuan anu mai ber thule anu chu kumsom nga panga velani tua soya azat chuan kumsom nga panga mi omvel chu ronding chuk turin atia ti chuan me chetam tak kumsom nga panga ombor vel chu ronding chuk ta chung hijack tu te zinga an hacker chuan cctv pakhat chu ona rel thunai tu te mu lai chuan azat chuan passenger zinga me che pakhat chu silai chuan kap ta ne azat chuan mitang po chu thu noi lo chuan ka hlum tur thu soya ram hroi tu te chu a biak du thu soiboka chuti lai chuan mumbai ko pui veng him tu force un anti zinga an hotunu narmada chu ron langwea narmada chuan
Azat chu mi in enge du chia zota Azat chuan fiam thu ti tin Narmada chu habe kualin a bol kual vela zai sak tur te chuna ti vela Narmada po chuan thu oi ve mai in Azat tan chuna zai ve mai bok चाहिए क्या चाहिए तो आलिया भट्ट एक गाना सुनाइए ना व्हाट chuti aduang ati puitlin zo nuwa chuan Azat chuan Narmada hena chuan agriculture minister chu biaka du thu waril tane Narmada chuan abuai don thu warila ma se Azat chuan biaka du tlat si Narmada nen chawa an buena soi chu hadu lowa Narmada po chu athinarim hle chuti lain vai fim ti taka Azat chu lam zuar zuara chung nuwa chuan agriculture minister po chu Azat chuan awa be pop theita agriculture minister chu Narmada teom nala chuan ron kalin Azat nen chuan in bedon ta ma se agriculture minister chuan misual chu biaka du lo hle an hriat heitur chuan Azat chuan zai chu plain ama pol lamboka chumi hla aso ma an ron belawani chuan passenger pakhat ati hlum tur thu a soimiawa chuti ani wang chuan agriculture minister chuan Azat chu ha belo thei talawani agriculture minister chuan zoldo takin Azat chu bia Azat chuan agriculture minister hena chuan 10281 hi ngeom ziatina zota a hriat thiam tak lawa chuan Azat chuan lo nei tu mi singkhat zani somrit pakhat te chu tun hnai maya anin ti hlum thu a soya lo nei tu te tan tractor leia har se me ma chuti line mi house ta ne ro chuan Mercedes leite chu ol sam hle ti Azat chun soin a ret po apun na ret po ain thlau hle ti soya tractor loan chu 13% interest ani line Mercedes ro chu 8% chawani thu a soibok metro chuan te khul chuan a turin Vaibel se singli set mai chu Azat chuan agriculture minister hena chuan demand tane sarkar tan po chu tiang zat chu tamlu tukti agriculture minister chuan soima sela Azat chuan minute som nuwa sumdong house takin naron biang che hate ti chuan sumdong house zet mai kalia fanu alia chu hawa beta relotea alia pa kali chu mutir kanita ani chu DC mukun menona vuina hmuna lo telve mukun menon hena chuan signature pakhata vadila chu district a chuan factory dina du wanga chutianga te chuni factory an din tir chuan mitam takin nan hu tur thu asoya ma se chu DC chuan chutiang factory himlo chu an district a chuan din na phal lo ani achan po pollution ana sadon lutuka mi puitana himdon lo tir ria chutianga kali duanga asain lo wang chuan DC mugun menon chu damdo ei tira anu pui fanaute tha vaumio wangin mugun menon chuan eng ma tingam lo chu damdoi na tho rap thlak zet mai chu anu pui fanaute mu lai chuan ai tira a thok na hle chutianga tha zo nuwa po chuan avuina hmuna chu na laron kalngama chutiang khopa tilti theile sual boxi chu kali chu ni mase kali chu afanu an kidnap thu chu han shilta Nizun kali chuan anaute chu minister pula chuan vatirin poisa chu an pek tur thuwa warshilta Narmada chuan chutiang poisa tam tham misual hena pek chuan misual te chu ati virle zulang ti ahlau thu soima sela agriculture minister chuan kali du tanang chuan an kimti ni ro se afanu chu misual in kutan thlak turani lo hati mi mai Azat chuan poisa transfer dan tur chu email an ron thon tur thu asaya mi so panga chunga engkim chuti fel turin thu a pebok rel chu chakala station a ading dong ti soiboka anduanga haron tilawani chuan a che vela school tele bazar de chu bom chiat vekani tur thu a rilbok ti chuan kali chuan poisa chu ha petang engea chuta chuan alia chuan Azat chu chaltani nangni ho hi ru ruin ni kehimin mangtrang kaya kapa poisa in chu sakani hatia chutianga pu chiat tak vi ho wang chuan Azat chuan alia nena chuan thil thlen dan chu sila kalki chu ko muin ani point leibatam takane thu soya apa chuan system amantrang kaya wangin lon tam tak abani na soiboka ti chuan kalki chanchin chu midang nena chuan soita kalki chuan exam ma chondona apa chuan tlung takati turina ril chutia an chung ku lim taka halloween thla lai chuan kalki pa chuan thil duam lo taka tong tatlat mai alon pu na te chuan ani chu haron thring ta kalki pa chu lo nei tu ni in tractor loan ala a ma se ruwa tui ak
tlak tam lo wangin aduangin aleiba chu rul thei lo ane khong turin anni chu nge na mase anni chuan khongai ta ka ruangin anupui fanau te mu lain kalki pa chu chapal te chuan an vua an soi sa hrep mai apun ven te chu han po thla saka among an ti lan sak chuti lai chuan anupui chuan puan lain ron khutuma anupui fanau te mu lai chuan kalki pa chu soi sak ni in anupui fanau te po misul te chuan an za zo lo an soi sak hrep nuwa a tractor chu han lak bo saka kalki pa chuan patling takin atura afanu chu exam wa machon turin natira engkim chu aron ho huna athat vek tur thu a soi bokane ti chuan apa chuan kalki chu basa chuan awathla chuti pa chuan kalki pa chuan bangan thil tar chu muin lo nei tu in ti hlum te chu sarkar an cheng noi ni zerin a ral thin ti awa muwa ti chuan kalki pa chu thingkunga chuan long awa in ti hlum ta ne tlaila malo ni chuan kalki chu a exam zo waron honga basa tanga ron chuk chuan apa thinglera lawin khai reng chu wa muta apa in ilo ho huna chuan engkim ma fel veka nga ti chu a hrethi ama a trap na sa hle apa chu ha boral to alon la na te chuan ani chu athi to chung chuan anupui fanau te chu alaron thing shrama anupui ril runa ru tuk chuan chung mi te chu ha machona engtin nge rul sela an ti ti zota chung mi sul te chuan kalki nu po chu han la za zo chung lo a thior te chu pasal inei to chung lo wa yorangai hlenem tinan po thlak sak mi mai hindu dana chung an thior te chu pasal nei lai ni ti hriat na nia me chetan chu na hlu hle chung thil chu kalki chu na hrethiam ve veka aril runa chu in sum zo lo man ruwa lain chu lon ron thing tu pa chu a vota buru mai ni chumi ni wang chun kalki chu zela dania chung thu chu ril runa takin kalki chuan alo ngai thla azat chuan alian hena chuan a hril bok azat chuan indira malo nei tu ten kalki pa tonang chu an tuar na sa hle ti soya lon lain lon an rul thelo wangin ani chu ain ti hlum ta thin ti soibok ma se chu tianga lo nei tu te lon ngai dam thei si lo chuan alia pa te ang sumdong hausa chu vaibel che sing li zet po lon an pe thei dong ti azat chuan a hrechianga a soi chu boka chung thil lo ngai thatu mi pui te chuan azat te pol chu an support ta hle azat chuan alia hena chuan kali chu thu hril turina tia a ming chu Vikram Rathor ani thu hril turina ti tlat mai ingwanga Vikram Rathor in ti nge hani le pushap te po ain pe fel ta boka ani ho chu chulai re la tang chun an chu ngai don ani ma se police tam takte chun anni chu aron be don ti po an hre chianga chulai tang chun him takin an tlan chuk thei kherangem azat chun captain chu a bets chu peletin tuna chun captain ni le ta tin mi puite chu hlim takom turina tia tuma chu tinalova a ma kalum po chu alo thi tak tak lowa aron tho chuak le ta chutli lain police commando tam tak chuan rail station churon panin azat le naute ho chu chuan tum lo hle narmada chun naute ho chu azat le naute chu chu ho lo turen thuwa pea azat an hena chuan in chuak thei don lowa in pe ka ngayang ti hril boka kanin mudon nia tin a chau mi maya chuti lain azat le naute ho po chuan chu da nan ngai tu ve boka narmada le naute chuan rail station chu an hual ngal thuk mai ne rail chu ron ding ta narmada le naute ho po chu hanin ring phan phan to hle chuti lain rail tang chuan mai khu chu haron chuaka smoke bomb miti mayango police ho chu han loin ring hlea an ral thum te chu uluk takin an lo tina chuti lain nau pangaron chuaka aron chuaka piang chuan an luan tuam ta vek maya rail chu tang chuan machine gun aron puakal zoi zoi mai bok police ho chuan civil mi te chu ti nat lau takin silai chun ka ve thowa an mi hren ten ron chuwain media mi tele an chun te po aron tlan khom ve a narmada te chu rail chu a chun lutin machine gun keng tu chu mile mai mai ani tin va mu chuk ta azat chun an ni chu abu mani tin hrethiam ta bok But no one was hit. chuta narmada chuan an poisa transfer na chu chuing hal thoi turin an autte chu thuwa pe zuing hala an autte po chuan bank chungchang chu han lo chui ve boka ma se mak tak main azat chuan poisa te chu account pakhata alo da reng lova lo nei tu mi noi sari zet nena chuan chung poisa crore singli zet mai chu alo sem ruala lo nia lo nei tu te chuan an ba chu han lo rul thei ta an phone message te chu no nei tu te chuan enin nuaman ti hle chung lon tam tak rul tu chu tunge ani chu police te chuan an hre thei ta hau lo mai
chu ropin hu ta chu tunge ni tang ti chu mi puitam tak zo na ne kali chuan chu in kidnap chung changa chuan tunge mo phur tang ti in narmada chu zota narmada chuan hemite hian poisa chau an be seilowa engamo tak zong tum man nei ani alandanin azat hi putaranga mu nima sela alandan ang ain anau pangzo kang ti hriat ti soiboka kali unopa manis chuan ani chulo nialma sela kali chuan narmada tu soi chu ngai thlazo kani narmada chuan a intelligence report te chu soi chuakin azat chuan meche paruk te chu athunun tlak ti soiboka azat mai baka chu meche paruk te chuan mi re theite ta na an thok thin ti te soi chuakin lelama chun azat le naute ho po chuan ti tur tam tak ma chopan lo la nei ve bok chuti azat le naute ho ti chetura kali an narmada te thualo pek ve lai chuan azat naute ho meche paruk te chu zela hin an lo luta zela tang an lo ni renga zela train arukin chutiang thil ti tur chuan aron chua kalone chu zel chu belam wada women jelania mechia lir chu zela chuan an tang chung zela tang te chu an sel thawa chuan hlim takin an luta chu zela chuan tang ma sela shom ti na reng reng an nei lo an duang nge ya phuba an laka an thut tiam te an ti lo tin the wangin azat chuan faklea chu zela chuan hlim takin an khosane alia po kalibula chuan aron thlengta apa hena chuan thil thlendan te chu soin azatan thusil tura hati te soiboka Vikram Rathor ani thu te chu alia chuan apa kali hena chuan a hril tare kali chuan Vikram Rathor chu a hrechiang hle nakina achan chin chu haron lang chawang belam wada women jail chu haron lang ta chuta chuan IPS azat chuan thu ron soya chu zel chu society tana a tho hlok em awangin United Nations satrang in choi moina handong hialani azat chu zela ho tu ber chu nia chu zela thokta chu a mangtang kai thiam hleya society tana thok turin natia in semna angor ngorin an thoklo azat chu zela chu kumsom pani zet maya thoktoa chu zel chu nasatakina cheya ama poina hrechiang khermai chu zel chu in semna mun nani lauti soin wantlang tana na an thona mun ani jok ti te soya thil pakhat han bel ve taila kan central zela aleng tur ai tam mi kan no khom te po hi misual tak tak an ni vek kher don lova a then chu ti sual pal wanga tang te po an om ve nge inari noma heng mi te hi society ta na tangkai zoka chor thei ni sela chuan sarkar po hian ma son pui nge inari nom he zela po hian rolban lo no pang te tan chun kelem te han sim saka sarkar school no pang te tan uniform tam takan thui boka hetiang hian kan zel te po hian na an lo thok ve reng po ani mai theya an thok lo ani chon thok ta sela chuan society poing mang tangkai nge inari nom aza chutlang wal ni in ko pui tur azong ve meka kaveri chuan azon puya chuti lai chuan ani chuan mi cheno pang pakhat chu ain ma chon pui tatlat mai anu pui tura hadu chuan ama rong kal thelo wangin afan uron tir ti kaveri chuan azat nena chuan a hrilane chuna pangte chu suji ania suji nu chuan suji duang ang chu pasala apom ve mayang suji chuan apa atana ami padu zong te chu hasoya mecha thiam lo wanga anjir tu ina hau thin dan te soin anjir tu wa hauler ve tur pa du ziate hasoi rewa chumai baka acha chun ram hoi film te entry na ram hoi film chu munom tvio masela a hlau thina wangin apa kuta chun von sela pa anei dona wangin a hlauna a reang di te hasoya azata samchung chang te chu zotin azat chuan a chang chuna dum ve thin thu te hasoya a natural tak chu ani big lo thu te soin au upat lo azo na ani pa ti chuna pangte hena chuan azat chu interview ani tangota chuna pangte suji chuan anu tan pasal thatak azon mu sak theyangem anu la chuan suji chu aring tok mi maya suji in aduang ang chu pasala anei mi mai donani anu in mela lo mu theina turin suji chuan azat chuin selfie puiboka lelama chun Central Forensic Laboratory Mumbai lo langa narmada chuan anaw hirani nena chuan finfiana an mu to lo te halo zota masen nila chuan engma finfiana mumal takan la musilo churela chuan zong ta chuan azat chu an lo tran pui vek mai sia an policeman pala kha atlan bodai maya khoyang nge om chu an sheder silowa suji chuan azat chu lova bein an sikularong kalturina tia subject khata ifelem ni tia hazo chuan suji chuan subject khata chi apas thu chu halo hril rewa
an principal chuan anu le pa mudu thu soin Azad churon kalturin atine hatuk in rinni tlailam dar nia ron kalturin ati mi mai tichuna tu ga chunan pani chun principal chu han wa mudun ta chutial him taka anlo omdun lai chuan anu chu ron thlengin Narmada kha lo ni reng mai Narmada chuan Suji le mi pa haron hu chuan mak ati hlea enghe chan ti te hazota Suji chuan anu nena chuan imi pazon kha hei hi lom halo ti mi mai chuti lain Narmada chu Azad te aina siniara Azad chuna han salut le ri Suji kalbo lan chuna pani chunam ti tia chuta chuan Azad nena Narmada chuna chanchin chu soita lekhazira Boston a online ngai zonga nei thu soya ti chuna lo raita abiel pa chuan naute chu ti tlaphot sela in nei chung chan soidun tur thu soya ma se Narmada chuan Suji chu biel pa nei ai chuna thlang ta zoka afanu ti tlaka limtaka pasal nei chu adu lowa Suji nen chuan an panin an khosa chhota ni abiel pa chuan Suji chu ti tlaturin atia ma se ani chuan adu lo wangin ain thenta pasal ka nei ani poin Suji wang chawin ka nei ang tin na soi nge ngea chuti line Azad po chu na chanchin chu soi ve bokin apa chu ashiat big lo thu te anu chu ano panlaya aboral thu te Narmada ne na chu na shil ve a ti chuan an pani chuan in nei an rem ti ta ne lelama chuan health minister chuan van tlang ma thu lo soya an rama dam do in thajia te chu soin private dam do in panangai to lo tur zia te ha soi chu ka sarkar dam do in te po an changtlung tak zet ti te halo soi ka soi te hi adik lo ani chuan ka oma hi miron kap ro hati piep maya chutianga aw vak lai chuan sniper pakhat chuan oma chuan ron kap ta mi mai asira chun bomte hapuka chuti line ambulance chu pahni la ron tlan zui ambulance pakhata chuan minister chu dalu ania aveng tu te ho chu private hospital lam panin tlana chuti line ambulance pakhat jok chuan mundanga pan dai mai a secretary chuan engwanga chu lam pan chunge an nia zota veng tu te chuan an motor chu aron escort ta silowa a chunga chung te la chu Azad anaw te ho lir mai kha hanloni ti chuan sarkar dam doin chezet maya chuan health minister chu handa luta hei hirem changa kalola lokanga politics thila lo ngai lo ula tu thil ti poni se ka fakang civil hospitala MRI kholan da hi chu kalom vet hlot mai achan chu MRI hi voi nga voi ro vel chu ka ti vetoa aman to jiate ka hrechiang engwanga civil hospital a da thelo nge an ni ti hi kalo ngai tu thina chuti laya kan health ministerin Aizol civil hospitala MRI ada hi kalom tak zetani chuti chu karon soilang ve zokange secretary chun ma ni kidnap tu te chu na tak chu na hawa anni la chun silain phoi khum mi mai sia hatrongam talo chudam doin chezeta chun health minister chun daluta adin hunla chu a hlaom hle mai boxi doctor lo muhil chu Azad chu na kai thawa chulai thil leng chu Azad chun life in a pechuka vikram rathorani thu soya health minister an kidnap thu soibok Doctor chu interview tirin Doctor chuan health minister din hun chu hathalo tak zet ti soya chulai chuan zai ngalangai tur thu te soi chukin man ruan nei lo thu soi boka sarkar dam do in changklun lo zia chu ha soi chu tirani ber mai minister secretary chuan Doctor chu lo hawa chung thil zong zong chu dam do ina chuan nei vek to angin an soi si ti te ha soya a file chuan chu dam do ina chun alo om vek to lo ne ma se takin hu tur alo om der silo sarkar dam do in chaklo je chu Azad chuan mi pui muwa chuna puang chukta Narmada po aron kalvelea Azad ne chuna in beleta Azad chun thudik ka puang chuk du mai ani ti Narmada ne na chuna in soifia chu dam do in thok chu diklo takapu mingchian in zela da lu ani thu Azad chuna soya health secretary Mr. Kejor sa chung chang chu ha soi chu bok TV ya thudik tak soi chuk turin chu pa chu ha du ani Kali chuan Kejors chu thudik soi chuk turin atia press meeting ma health secretary Kejors chu in puang ta kumthum liam ta khan chu dam doina chuan no pang somruk zet mai encephalitis wanga admit ani thu soya chu huna doctor Iram chu Azad anaute zinga mi chu nia chu doctor chuan anha chu tlin takin na thok doctor din hena chuan oxygen an mamo thu chu watlena ma seni la chu lo chang thalo hle chulaya an mamo supply tu te chu health minister tenen chu nain thun zom vekti din chun lo soin tu hena po report sela ani chun a lau lo ti soiboka a ho tu sang ber thlenga anin nam hoi mio wangin
chu dam doina da tur tam tak chu allo eru then na lo ni chu dam doina chun oxygen kham khop pom lova chu wang chuan doctor Iram chu alungai hlea enkol dan tur anaute ho chu haril zunga oxygen mu thei dan tur rangai tu bok chu dam doina dam lo no pang somruk zet mai kham khop tur oxygen chu han hu zo si lo doctor Iram chu amang ang hlea chunglama thlen la chunglam ho chuan anoin pu tonin tuma chu mo phur tuain ngai du reng anom lova engkim mai chu doctor Iram kuta chuna thlatane oxygen an duang an mu lo wangin chung no pang somruk te chu han boral ta an man ro nei chun chu oxygen aya relo te man turati ania reitak anun na apot ding thei we boxi lo chu dam doina chuan tra le ha thial nain mun na chang zota nu le patam takte chuan doctor Iram din hun khir khan ji chu han hre thiama doctor Iram point sheo mati hle chuti line thu buai ji alunia court chuan doctor Iram chu aruya wangin an shem tammi amai athisena rui lo tam takan muti te han soi chuka aen kol dian dik lo wangin doctor Iram chu pu chiatania nunna tam tak lo ani wangin adiuti ti thalo tia puin zela thon lo ni chu thu chu ke George chuan aron soi chukta health secretary chuan thildi na dik tak chu puang chokin doctor Iram chu mo phurtu ani lo thu ron soi chukta ne amo phurtu chu ke George chuan ama ani thule hospital management chung chang chu ani thu soi boka chu thil zong puan chuan nuwa chuan azat chuan narmada nena chuan sarkar hospital jani somthum palizet mai chu email aron thon thu soya chu sarkar damdoin te chuan darkar nga chungin anmamote annei felvek manturani ti soin chutiangani ro chuan health minister chu an thadon ti soiboka narmada chuan hunatlem lutuk tima sela azat chuan sarkar khan kum somzet hunrem chang naya anti lo tinglo wari kha tina karvetlat boxi chu vele sarkar chuan arang theyang berin chung sarkar damdoin jani somthum palite chu ati changtlung ngala azat amhalak na chu atlo ting ngalani chuti urolin police te chuan azat te chu ron manna latum thowa chulai hunatra antlan chu theina tur chuan helicopter chu azat chu na dilbok चॉपर ज्यादा सही रहेगा damdoin tual zo lampan chuan mai cheu chun tlan chuka helicopter poron thengbok chuti line police te chuan mai cheu chu anon beta thut maile helicopter a chu narmada ngai mai chu ron chuangin chung mai chiatele azat te chu ron man vek kan tu mane Hulchera aron nor chu chu head minister chu hemo antia ma se bom maloni rengsi nasatakan in bei nuwa chuan azat le mai cheu chu helicopter a chuan an lut thea chulai hmun atang chuan an tlan chuka narmada chuan umzui ma sela asamzai pakhat bak chu achang talone asamzai tang chuna DNA chu an chuya ti chuan man la zela amairo chu atuk chu azat le narmada te in nei hun chu hani towa narmada chuan aduangin adiuti chu ati theiri lawane buena nei chuan ai nei hun lai poni sela haron shilturin narmada chuan anau irani chu thuwa peya chuti lain kalia unau pa manis nena chuan kali chuan munda azin don thuwar hrila chung lai vela chuan mo phurna ha pene election chu thlani nuwa nei ani dona chuwang chuan kali chuan mitam tak chu hatlona asum chu mangtrana minister ni venge chu tum anaw nena chuan thilti renga bo buan lova zoimuanga malak chu nena channa hani thuwa hrila ti chuan ramdanga sumdong tang te beturin kali chu zin chuk tane chuti line azat le
narmada chu han loin nei ve mek boka क्या सोच रहे हो से सोच भी रहा हूँ कोशिश भी की पर chuti lai chuan azad ani na dik tak chu narmada chu na la re chu lo hlim taka an pahnia hunan man lai chuan azata phone chu haron ritlat mai amaron betu chu tu dang ni lawin anaute ho chu an lo nia zela train an ni chuan an ron bi ani le lama chuan narmada chuan message alo dong ve boka message sa chuan azad chu tu dang ni lovin apasal ngai chu ni ti re chuk ta azad chuan anaute ho chu la berengin anu pui chu ti na ta du lo ti ashila thilen kim chu ashil vektur thu soi boka chuti line narmada chuan thila lo hriat chuk to wangin pistolin azad chu tina akap tapop mai narmada chun thilen kim a hriat to thu soya chutia in soifi atum lai chuan an phone chu alain off lo wangin azad anaute chuan a in biak na zong zong chuan hriat chuka an pu chu chanangai ni ti po hriin zela tang chu ron tlan chuka chuti line mani sanaute ho chuan ani nu pa chu ron be an lo tum ve boka an hul na ema waina ron manta azad le narmada te chu an soi sa chiama narmada po chu azad ani na dik tak ria nga ngain an soi sa ve rep bokani azad chuan narmada in engma hrelo ani ti chu soima sela ani chuan oi silawa an pani chuan an soi sa rep mai chutian soi sak lai chuan an lampanin azata naute ho me cheu chu haron kalve boka manis chuan azata mulai reng chuan narmada chu ka hluma tuma chutia aloin tin tu vel lai chuan tu emo hian manis chu haron bei vele ta phut maya chutia misulte haron bei phut tu chu tunge ani azata naute chuan an hre ho lo ama chu ron lang chuk tain chupa chu Vikram Rathor ngai mai chu halone ani hi azata pa hania azata pa Vikram Rathor chuan chu misul ta chu haron bei phei tak mi mai le misul te soi sak rep nuwa chuan azat chu ron panin a mel tra hle mai tin azat chu haron pu bouta ma se chu ti lai chuan manis chuan ani chu ron muin ma se Vikram Rathor chuan manis chu kaplum ta jokane lelama chuan kali chuan sumdong pol ho chu lo biain ani ho nena chuan India Rama factory din a ol samtur thu warshila ani chuan election ma chondona minister ani chuan sumdong ho tan chuan India Rama factory din a ol samle zual tur thu asoi boka ramchang kanga chuan air pollution te water pollution te wangin factory din a ol sam to lo hlea sumdong ho chuan ramchang kang vak lo bitum mai chu han duani chutiang tur chuan kali po chuan mala asum don pui ho chu in rem na siam pui atuma ama chuan 20% atumanga 80% ron tumve tu tur chu hazong kualani chutianga thiam taka sumdong ho bula thuwa soi wang chuan anjinga pakhat chuan 80% chu kalo tumange ti in kali nen chuan in rem siam na siam an tumta ma se thuwa soi lai chuan emergency call ma wangin ani chuan chu thil chu boi puya anaw manisa thi thu chu hanron shilani anaw manisa le a hote tam tak chu tu ti hriat lovin an lo that reng maya kali chu athina ur tak zeta ma se ti theya nei silo kali chuan azada te chu ti hlung ngai chu hatumta athin po ur leya phubala tur chuan ain pu cha tranta lelama chuan narmada po chu ron har chu ve toin anaw te ho nena chuan azada le apol te ho chu hriat chian to thu soya ama kha Dr. Iram Khan aron enkolowangin Iram chu hre chiang hle si azad le anaw te ho omna chu a hre chuak ve ta ni azad anaw te ho chungchang chu a hre chiang hle a tu nge an nia khoya nge nom po a hre chiang hle ti chun narmada chu zela chun valua an information zong chu va chui chu ave ka tumta Irani chu aring hle a Irani kuta afanu suji po anhutsia suji chu an pani chuan wa muwa suji nena chuan apa zong tura kaldon thu narmada chuan a hrila Irani thu chau chu lo oi turina tia tu ma dang chu ring lo turina tibok
ti chuan chulai hmuna chuan Suji chu a hnut chhia ta Narmada chu Azad aman tur chuan zela chuan a kal dawn ani ni khor khelawa oma du wangin midang chu wat huturin atia tuman an dulo wain dar thalang chu tau ke chuai mai ti chuan Narmada chu zela chuan hnu lu ania misualanga tan tir nin chung thil chu Azad amana du wanga ti ani zela mi te chuan Azad chu ngai sang ema atan chuan thipon hilo chunga hriata wang chuan Narmada chuan Azad chu a han soi chevela chuta chuan Azad a naute zinga pakhat chuan Azad ani na dik tak chu haron soi chuak ta Azad chu Vikram Rathora fapa hania Vikram Rathora chanchin soi chuak phot tangai don India ram hun pakhata Vikram Rathor chu haron seiliana inchai champion lai chu chau tir ni in ani chuan beidu lo ma sela haron be leta wangin inchai champion chu Vikram Rathor chuan a hne so hle chumin huwa ama beiturin meiche pakhat chu ron chuak velea chunu chu aisuari anin Vikram Rathor anu pui turani Vikram Rathor chu sipai officer ania helpol hoin truck driver somli zet mayan kidnap pani ome chumi chan chuak turakal India sipai tam tak chu helho chuan alo kap lum le veka chutianga sipai te po anlo be tak zela wang chuan special unit ho chu an fe chu angai don tian ho tu te chu an shrilani India ram mi pui tam tak ai an o dona wangin film khur takan che tangai don tian ho tu te chu an shrila helpol ho chu hlauna omzi hriat tiran ngai ti te han soi boka an laka chuan rin na an ngatani ti hriin chung truck driver somli an kidnap te chan chu tur chuan Vikram Rathor le naute ho chun tir chuak ta ne masere lo te an silai te chu mantlak lo an ni zota in be na chuan silai chu a mantlak lo mio chuan thingfak ang le kania trangkai na nei neple chutiang ani wang chun kutlong a ralan be ngaya melma te silai te chu sakin chung mang chuan kap le ta machine gun pu pakhat hian an ni ho chu hadang betlata Vikram Rathor naute zinga pakhat chuan thi chil mai atuma Vikram chuan wachan him tuma sela ani chu kalman to si grenade pani chu kengin machine gun pu chu pana havom hlum mi mai ti chuan Vikram le a thian te ho chuan chung truck driver somli te chu an san him theita an duty an ti that ema wain Vikram le naute ho chu sipai choi moina sang pe kan ne choi moina an nei na chuan Vikram chuan an che dam te chu a soi chuaka an huisen big wang le an thei big wang a chan chuak an ni lo thu te soin an autte ho po fak thiam hle chuti lai nan silai te man thelo thu chu soya an ma kal sipai te po sipai huisen tak tak ni ma sela an silai man thelo mio wangin hel ho chuan o sam takin an lo that the ani man ro than nei lo wangin an sipai huisen tak tak te chu thi tura mel mabula kal san an ni na soya silai supply tu te chu chui chiana du thu a soi boka ti chuan a report don bo zui chuan sipai lam ho tu te chuan silai ron supply tu chu han ko ta ne chu silai supply tu chu tu dang ni lovin kali ania kali nau te chuan sarkarin inquiry alak don thu a soita chuti lain kali chuan sipai te chuan anun na thapin melman be turani lom ni an silai mantla lo ani chuan an kutin an be ve mayang chu alo ti ol sam thena ma se chu tiang not chu ni lo sarkar chuan a chui chiang tur inquiry adina ma wangin kali chuan ma chon ngei chu ngai ta ti chuan Vikram Rathoran complain a theluang chuan kali chu inquiry commission ma chuan aron omta kali chuan chu tiang silai supply tu chu ani ngei thu chu soin a silai supply chu silai thatak ani thu a soi ve boka chu tianga sipai tam takin an silai har satna awanga anuna an chan chu she omati veje te soin ngai damte a handi luama ma se chu ta chuan lam pakhat aneya a chuan lam chu engdang ni lovin sipai te chuan ra thuama training thatok an nei lo wangin chung silai te chu ani angin an thok theilo ni na soya ama chu mo phurtu in dalawin sipai te chuan training an nei thatok lo wanga silai te chu ka theilo an ni thu chu ha soi chuak ta zoka chu chuan Vikram chu atithin urtane chung an silai cha chu te chu foreign language manga ati dan tur ji ani wangin sipai te thiam na chun atlin lo ni na soya training na sajoka an be le zura ngai ti te ha soi boka chung thil chuan Vikram chu atithin ur tak zet mai ti chung commission ma chuan silai chu a han en chin ta kalia silai supply ngai mai chu line
silai magazine chu silai chu na thum ta ka tumin nai buat sai ta silai handle dan te chu ani chu na lo ne so ngang maya ati dan chu kali chun adik ti na lo hril zel a chenga me pu don lai chuan kali chu atin thu ta kali lau lu tuk chu a thok chuk lo chawani ma se chil silai chu amis bair le ta atlol kan ti zokang chu chuta chun Vikram chun thin rim chatin melma te chun an hual vela an silai la chu thingfak ang chau ani boxi an tan chun chen ngai nom lo ti soya kalia sum du lu ta wangin sipai tam takin anun na an chan ti soibok ti chuan inquiry commission ma chuan Vikram chuan kali chu mol pho takin na siam ta ne chung thilan ti zo nuwa chuan Vikram chu anin lama chu na honga anupui Aishwarya chuan lo muakin an uite po om ve chutian ni pani hlim taka nom lai chuan an uite chu halo wak vel ruaya silai hi ron riin an uite chu tuwe mo hian aron kap lumane Vikram chu pona chuan chuakin ain raring hleya an uite thi po mu pona chuan huwa chuan misual hian ani chu han lo be ta phut maya chumi te chu kali le nau te chu an ni inquiry commission ma ati mual po wangin kali chuan Vikram alaka chuan phubala ka tuma Vikram mai bu du to lo chuan anupui le zel po chu soi sakatum an bula chuan police anom ve boka chung police te chu kali thurwal pui te chu han ni chung police te hena chuan kali chuan anupui po chu loman ve turin atia chulai munatang chuan Vikram chu han phurbota Aishwarya chu soi saknin leya chuan atlurenga an uite thi te chu muin apasalom lo vanaril ru na hle police officer chuan an ina chuan sarkar phalo thil tam tak an muti te hasoya apasal chu sipai officer ni in rin om takin langma sela melma te ta na tang ti te hasoi boka chuti anga ta na finfiana an hu te chu ashil vek bokani lekha chuan ming sign sela adu thu asoya chuta a sign lawani chuan ani chu thing pui in na kalanga anaute pani chuan an pong sur sepang ti te hasoya avau boka chutianga diklo taka pu wang chuan Aishwarya thin chuan atur talawa chu police officer chu pen chuan a ngonga vi sakta arula local police pani po chu that boga ti chuan Aishwarya chu police te chuan manin zela da ania khailum turati anita bok zel selawam lai chuan Vikram aron kal thuan sila ma se tudang nilawin kali lo ni jok kali chuan khovela ratuam lama sumdong lian ber pali na hani thuwa in soya ani yang tan chuan sipai officer chu an te lo tu chutilai na Aishwarya chun khoya nge Vikram chu om tina zota thlona chunga hian Vikram chu kali te ho chuan an lo soisa thlona mong chu an honga chuta kali chuan aphubalak chak je chu Vikram hena chuan shilin inquiry commission ma ati mol pho wanga ariluna je te chu hasoya chutia deu so takati nuwa chuan silai chula chukin heng te hi chuan an ka puk thei nge yang tin a magazine chu fu luta Vikram chu vengma za taka nuwa thlona tang chuan atlo thla Vikram chu leilam pan chuan atla thata von mai nei chutiang thil chu kali chuan Aishwarya hneya a hril zo chuan Aishwarya po chu havau zui boka apasal laka phubalak chu adu tok mai lo Aishwarya chu khailum nge ya tuma an khailum dona ni ti te soin avau zui boka Aishwarya chu ti thai pain an khailum te om dan te chu a han zirvela mase Aishwarya chu azam ei lo ti chuan roral tu te chuan Aishwarya chu khailum turin an tia khailum na do sana panta mase ani chuni kho hrelo na tlua chuta a han chek chian ta ka chuan Aishwarya chu halo rai reng mai Raipur khailum chu India dana thil theilo ania naute chu apom seili nanga afa chu kumnga tlin huna Aishwarya chu an khailum chawang Aishwarya chu kumnga dang ladam turati anita ani chuan afalo piang tur chu a choi sele nang idol ani belam vada women zela chuan Aishwarya chu danin chuta chuan naute a hringa chu anaute hrin chu tu dang ni lovin azad ngei khania azad chu anu hne na umawang ai wangin asual wang po ni lovin zela chuan hun mang turati anita anu chuna damrei puidon lo ani ti shema sela duat takin nain kolta azad chuna naupan lai hun chu women zela chuna manga chuta chuan midang tenen chuna in fiam thina naupang ti taka chung lai vel chu nuama ti hle
topa chuan Azad po kum nga lo ni ta chutinga kum nga ni ta ka chuan Aishwarya po an khai hlumangai don ta ni Aishwarya chuan a fapa chu a fui sau sawa huisen takom turte rinom takom turte na cha apa chan chin te po a hril ve bokani apa chu khovela tolo masela a huisen na tere a chakna ti chu chomsel turina tia a hena chun thu tiam turina ti bok alo puitlin huna apa chu phatsan tu ani lo zia chu ron fin fe turina ti boka chu zela chun ama ang boka thiam lo na ne haw lowa anda te tam takanom ti hrilin ani ho chu alo puitlin huna chulai tanga la chuk tur chu na tia tran pui turina ti bok ti chuan Aishwarya chuan khai hlum na do sa na pandona a fapa nen chun ril runa takina in then ta ne a topa chuan Aishwarya chu khai hlum manita Azad chu no pangkum nga mi chawani ya atan chu na nu om lo chu tora har tak jet mai anu ruang chu ril runa tak chu na thla lima chu zela warden kaveri chuan Azad chu en kol selian ta ne chu zela chu na Azad chu ron selianin chu me chho chu haron tran puita chung thil zong chu Azad an autte chuan Narmada thena chu nan srila Narmada chuan ka hmudu ani hatitane chuti line Azad chu khoya mo hian alo hara aron har chu chuan apa Vikram chu ron huta mase Vikram chuan alua sowain thil reng hretolowa a hriating na hlo mio wangin a hun kal to te chu hrelo metro an haijika police man kha lo omin ani chuan thilom dan chu ha soi chuk ta ne sipai hmuna wakalin Vikram rathorani na dik tak chu ha var chuk ta Vikram le athian te ho chuan an bana ta tu an nei thewa ani ho hi special unit an ni chu special unit ho chu police chuan lo zong chuaka ani hi film tir lamakan mu anu nen chawa Vikram rathora lo chan chuk tu kha hania ani hian Vikram rathora hena kalo puitlin huna ini na dik tak karon thachuk ang ti na intiam ani kha a intiam ang ngein police chuan Vikram rathora ni na dik tak chu hai chuk ta a thian te ho po chu ha zong chuale ta vek bok Vikram rathor chu thlona tangin kali khana tlo thla chulaya chun ron tlain tribal housing a chuan ron oma a hrireng na hlo wain chuta chuna chan tareng maya nupi fanaw nei ti porselowa le ngai na hreto lo tribal housing a chun khosain a thian te ho chun chulai hmuna chun an va hmuta ani hola chu ani chuna hreve der siloni chuta chun thilom zia chu lo lang chuk ta Vikram rathor chun fa nei ti hrelovin Azad chu zela chuna ron thang seiliana chuta chuan kaveri chuan anu thi nuin a choiliana Azad chu zela chuan seilianin zel chu mai ta em maya apani na dik tak po highland na tuma chutiang turatan chuan IPS a chuna injik tlingani apa chu sarkar mi le sa te chuan phasan tuang in an thria ma se ani na dik taka chuan ram chan tu zokani misual kali te ang sum dur tu wangin Vikram rathor chuan ator angai ta Vikram rathor chuan afapa hani thuan silti te hasoi ve boka ma se ani chuan fa nei ti hriat lo wangin engtin te wakangai chuan lo ti te hasoi boka Azatan ahan ku vel po chuan Vikram rathor chuan mi pale mi pa in ku chu angai na te chiam lo ti te hasoya abianga ahan fo te po chuan alo ngai na te chiam lo ani longchol na mun lama chuan kali chuan poisa halo dong don meka inram na asiam puite hena tangkhan poisa tam taka dong don ani a security guard chuan in lama ho puyaron soma a unau pa thali ma hunto ma se ani chuan a hna chu zo fel masak phot chu du si asum don pui pa tur chuan ron bein sumadon to thu te hasila relote a in thlan chu han ma chondona chuta chuna tlin ngai po kali chuan a in ring lelama chuan zel sela trangin Narmada chu hanon ko chuka zona ron zo don Azad ten hena chuan Narmada chu zona han zo don thu an hrilta ka chuan ani po chulam pantur chuan ron kalta CCTV kaltlangin ain biak dan zong chu han lo en thei veka interrogation room a chuan me cheho chu hruailu an nia anzia chu Narmada po chu telvein Irani chuan ani ho chu halo dop tranta Irani khosa je chu adanglam ta hle maya Irani chuan Vikram rathora te chan chin te chu Narmada hena chu na hril ta ne a korma chu ngai thlaru na han lo da Irani chu Narmada ta na thok alo ni reng lova kalin u nau pa manis nen chu na lo thok du na man ni san hena chuan
azatani na diktak chu Irani chuan lo hril ta ni Irani chuan kali hna chuan video callin thil thlen dan chu va reporta narmada chu huisen lo man dong tura recommend chi ani thu te hasoya ma se chu tiang ti lova martar tir mai chu thajo ka hri tu te hasoi boka Irani chu tha ti ra tumani midang te chu yang tin nge an ti dong tia Irani na zo ta ka chuan kali chuan ani ho po chu tha vek tur ani thu asoya ma sen tha main azata biru na chu an shil phot tangai dong ti te soibok chu mai ba ka narmada fanu suji po chu ti hlumani tur thu soiboka chuta Irani chuan suji chu awm na huna tang chu na va hrui chuk ta zela tang chuan VIPS ko tangin suji chun hrui chuk ta thil thlen dan zo chu CCTV kal tlangin Vikram Rathore le afapa azat chuan an lo hreveka suji chu chan chuwa an tumta Vikram chu suji chan chuak turina kalanga chuti line azat chu zela chu na kal donani suji le amar veng tu te chu malam panan kal line Vikram le thien te chuan an lo ambusa kar chuan chuan suji chu him takin an va hmuwa suji chuan Vikram chu apai motin kapati na kowa Vikram chuan makati le kongkhar chu khar ngarin mi zong zong hi ka fa te an niam ni tin a thien te chu zota chudi line Irani chu azat chu na lo phachon ve bok zel chunga mechetam tak chuan Irani chu han soi satlum ta Irani naute ho po chu zel ta ho chuan an soi sat ta hrep mai chuti line Lakshmi chuan narmada hun na chan himatuma wangin silai mu atonga chulaya chuan liam turina oma Vikram le suji te po zela chuan ron lut vele ta chu zela chuan damdo in om ve bokin chuta chuan Lakshmi chuan kolania mase liam chu anat ema wangin Lakshmi chuan atlin talova chulai hmuna chuan aboral ta ne Lakshmi te khuwa chuan chemical plant awma wangin chung laya chemical thil te chu alik ta a chu chuan khuwa mi te chu annun na alak saka boruak siana sata wangin Lakshmi chu anuin tuya awm tira atheyang chung chu tuya chuan tholowom turina tia chung thil te chu Lakshmi chuan ngai tu chukin ma se annun nai ro an chan him zo talawani he film hi Bhopal chemical plant leak wanga mi puitam takin nun na an chan den chena an siam te po kha ani na chena om ve bokang mi pui om na bula factory la om tak tak din hi thil tha tak ani loina langa India sumdong thausatam takhian factory la om zet te chu wantlang mun bul lok loka te chu nan dina chung thil chu athat lo zia lan tir he film hi na tumpo ni na lang ti chuan chulai hmuna chuan Lakshmi chu ril runa zet chu nan thla li mangai ta chung thil zong zong thlen jan pho chu tu dang ni lawin kali wang chu ni me chau chuan Lakshmi phuba chu lak nen tuma Lakshmi ruang chunga chuan an kut chuin vuanin an zinga chuan narmada pho chu karon telve ta bok narmada chuan Lakshmi aya o tur thu soya lelama chuan kali chuan a poisa don tam tham zet mai chu truckin na lo phurvea chu a poisa te chu Vikram Rathore le nau te ho chuan chu sakan tum don ta ne ti chuan ti dan chu han rel ta a chu ti line kali chuan a unau pa mani sa ruang chu alo halral ve meka rilruna setin a unau pa rong chu halralin a unau pa phuba chu alak ngai tur thu soi bokane kalia poisa dom te chu traka phurnin chu poisa phur tu trak chu azat le nau te ho chuan lo be antuma azat anau te ho an che chiat nuwa chuan Vikram chu baikin ron tlani an ni chu ron pui velea Vikram anau te ho po baikin ron thlengin an ni chuan misul te chu an ron bei pui vele ta ni
Vikram le naw te ho chu baikin an tlan chia chuti lai chuan kali naw te ho tamjok chu ron lan belin anni chuan Vikram le naw te ho chu haron manta Vikram Rathore le anaw te ho chu kali hmuna chuan hruai an nia le lama chuan TV a Azad chuan live in thil thlen dan chu halo soi ve boka Vikram anaw te ho chu kali an lo soi sak lai chuan TV ron lang chu Vikram Rathore ang tho chu ani ve wangin engtin nge live a mun pan hiam thei dan chu ha thiam lo Azad a live chu mitam tak chuan an ena Azad po chuan ani na dik taka soi chuk to bok mitam takin Robin Hood anga han ngai mi hau sat ho sum tam tak mira the ne na thlen tu chu tu dang ni lovin IPS Azad chu lo ni reng maya chuti line kali po chuan athi to emo ati Vikram Rathore chu abula chuan ala omani ti a chuak ve ta Vikram taksa chuan silai mu pali zeta ka blut khani sia van sang taka train atlo thla ma se Vikram chu ala thimiu silo ma se kali chuan Vikram Rathore chuan a hriateng na a hlowani ti a hrelova chuti rei fe anin dop ta hnuwa chuan a hriateng na a hlowani ti chu a hre chuak ve le ta chuti kali an Vikram te ho a dop lai chuan police tam tak chu zelama chuan ron kal vele bokin Azad te churon khor chu an tumani chung commander wal ho tu pa chu tu dang ni lovin kan nau pan lai deuh towa kan lo mu to thin Sanjay Dutt ngai mai khalania ani chu che dara dang dai hle anu pui te chuan oman chun lom thrina chumi huna chuan tel nge ya tuma ol sam te ya Azad te churon khor chu atumani Sanjay Dutt chuan zela chuan atir lu ta chutia commando zarwal zet mai atir lu ta ka chuan Sanjay Dutt po chuan anu pui bula zanre e tura akal thei mai a en ringa कमांडोज को जेल के अंदर डेड बॉडीज कवर करने के लिए ma serei lo te a zela tang chuan commander chu saruak tangkongin aron chuak ta hlol mai commander chuan Sanjay Dutt nena chuan thil thlen dan a reporta chulaya mi te chu zel tang satli ni lovin sipai dik tak ani thu soya anni ho tam tak chuan commando ho chu an lo bei phut mai ne meche paruk chau ma chon turanga in ngai chuan meche sa tam fe mai chuan wa ma chon ta si Azad chu zela kumeo chen naom to wangin Azad chuan a hre chiang em ema zel chu commando ho ai chuan a hriat china wangin ani ho tan chuan chet ngai naom lo zel bul vela tang chuan midang te chu kalson turin atia a chan po chung lai zela chuan ra pu bom tam tak Azad chuan lo kam reng mai ni ti chuan tharum manga an ne chu thei ta lo wang chuan trong kama an soi velangai ta a Sanjay Dutt le Azad te chu hanin betare Azad chuan executive order a min sen tura India ram hruai tulu te amamo thu soya chu athil diman chu chanchin tharlama po chuan khelzui lai lai ani chu thil a chuan ming an sen du don lo ti Sanjay Dutt chuan soima sela Azad chuan thil hlu tak mai kol ti soi chuka a thil kol chu a han lan tir ta chu thil chu engdang ni lovin in thlan buat saina tura ta na EVM tam tok tak an man chu ni Sarkarina EVM an phur kual chu meche ho chuan an lo titinga motor chu lo hai chekin EVM zong chu zela chu na lo phur lut vek mai hi lo ni EVM nuai kuwa zet mai chu zela chu na tang reng maya chu EVM chu an la le du ni chuan Sarkarina private factory tam tak chu akhara ngai tur thu Azad chu na soya chu tiang ni lo chuan EVM chu pek le ta tum lo ti chuan India rama factory som nga pathum te chu khar turin sarkar chun thu pe ka chu ta देश भर की 53 फैक्ट्री lelawa chuan kali chuan thil thlen dan chu at sum don puite poin an hria ni ti hriain alungoi lo hlea Vikram Rathore te chu alo dopa zela chuan lu nge tum Azad chuan demand angala neya chu vantlang ma in soifia chuni ti chuan athu soi lai chu life in an ti chu saka ani na dik tak chu Azad chuan vantlang ma chuan a puang ta IPS ania chulaya om chan po chu anu boral turina angen wangani thule athu tiam hlen na ani thu te hasoya apa chu phatsan tu ni lova ramtana malatu ani isia te hasoya athil ti dan chu thil thabera ni le ni lo ko a hrial lo thu asoya athil du ber chu apa min chia li khuani thu te hasoi boka chuta athil ni ban dik tak chu haron soi chu ta mi puite chu
mi an hlawa wange mo thilan pek mo awanga vote lo turin a cha an vote chu a hlut ema wangin thiam taka mang turin mi puite chu ha cha bok in thlan chu kunga dana hom thina ni wangin film taka an ril ru mang turin atia an vote chuan rama thlak thleng thei ti te hasoya India ram chaklo na chu an vote a chu nei ngatani ri te hasoi bok ti chuan hlim takin a in then don ta emoti lai chuan chu zela chuan kali na naute ho chu haron thleng vetlat mai Vigram Rathore naute ho kha han do pa Vigram chu athi an lo wangin an ni ho chun loin puanga lo ni ti chuan Vigram a thian te zinga pakhat chu kali chuna thata chulai huna chun kali chun thilom dan chu rong hrechuak ta Vigram chu athate mo hatia ma se alola dama afapa po chu zela chuan a ho tu ber lo ni Vigram Rathore chuan a hriat reng na lo wangin engma chu hrechuak thei to lova chuti lai chuan kali chuan an ni pahnih chu ha soi samol mol mai kali chuan silai chu lain Vigram chu ka hluma tuma ma se a silai chu atlol zel a silai chu puak theilowa silai puak theilo chu ari kau reng ringota chuti silai puak theilo ain khonrik lau ta kha chuan churi chuan Vigram Rathore hriat reng na chu a ko leta Vigram Rathore chuan thilom zia chu ron hrechuakin afapa chu chanangai ni ti hriena ron chan ta ne से बात कर atopa chuan Vigram Rathore le Azad te chuin kuin Vigram chuan abia fo po chu ha phal ve ta an pani chuan misual te chun beidun ta ne बाबा atopa chun kali chun manta ama ai suari an khail hum na do sana ange chuan kali chu an khai hlum ve thei ta ne Let's make a deal. Let's make a deal. atopa vai film chu soi to angin at rei boxia akat chunga reya record chunga reya edit chunga rei boxi thilna mai lo takani atop le lo thil zo vain kalo ma lo dam lo hriselula film dane mule thui kan tum do ne ya